Tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin India Eastern Territory-a ka Salvationist pui zawng zawng te chibai ka buk vek a che u. Tun hunah hian zirlai sawmna, Pathian Lalram nihphung Isuan a lantir pahnihna, Chanchin Tha Mathaia ziak bung 23 chang bungria chang 23 atanga bungkuana chang riatna inkar thu kan zir dawn a. Helai hlawmah hian thlipui Lali Suanina a hauh rehna thu te leh ramhuai man a tihdam thu te leh a Kapernaum-a zeng a tihdam thu a te kha helai hlawmah hian kan zir dawn a ni. Pathian Lalram nihphung Isua'n a lantirna pahnihnaah hian thil pawimawh tak mai a chu. Lal Isua chuan Pathian Lalram nihphunga chu a takin a lantir mek a. Chutah chuan a thil mak tih hmu leh hria te chuan Lal Isua chu mak ti takin an zui zel a. Chutah chuan Pathian Lalram nihphunga chu a thil mak tih hmang chuan a lo hrilhfiah zel a. Chutah chuan thlipui haureh chungchang thu hmangin Lal Isua hian Pathian fa dik tak, thuneitu dik tak, Pathian Lalram lo thleng tur atana thuneitu a nihna zia hi a lantir a, tah chuan Lal Isua ah hian rinna nghah a tul zia a rawn lantir a ni. Lungah a zirtirte nen an chuang a, chutah chuan thlipui a rawn thleng a, an chuanna lawng chu Thlipui avangin tui a rawn lut ta pung mai a, an nunna an chan ang tih an hlau em em mai a. Tah chuan Lal Isua erawh chu lawngah chuan a mu ta tlat mai si a, tah chuan Lal Isua chu kaihthawh tumin nasa takin an ko a, tah chuan chu hlauhna avang chuan Lal Isua Krista an rinna ngeia pawh chu phehsawn sakin an awm a ni. Amaherawh chu Lal Isua Krista an rawn tho va, Isua in a tawngkam an rawn neih hmasak ber erawh chu rin tlem te u engah nge in hlauh tiin chung zirtirte chu an rawn zilh ta hlawm a. Tah chuan Pathianah chuan rinna tak tak ngam lovin an hlauhthawhna chuan hmun a chang tam zawk tih a han hmuh chuan Lal Isua chu lo ding chhuakin thlipui a hau a lo reh ta thuap mai a. Chu thil an han hmuh chu mak an ti hle mai a, Lal Isua thuneihna chu Khua relah pawh a lo lang a nih hi tiin mak an ti em em mai a. Lal Isua thil tih mak lo hmu nual tawh a zirtir te ngei pawhin rinna tak tak an la nei thei lova chu Lal Isua pawh chuan mak a ti hle mai a. Zirtirte chu an nihna thar Lal Isua an neih chu hmu chhuak turin a duh hle mai a ni. Thlipui chuan zirtirten chiang leh zuala Pathian Lalrama Lal Isua thuneihna an hriat theihna atan Nasa leh zualin Lal Isua thuneihna leh Lal Isua rinna nghah ngam tak tak a ngaihzia hi he thlipui hian nasa takin zirtirte hi a hrilhfiah a ni. Chutah chuan he zirtirte hian Lal Isua a rinna an neih a an nghah lai hian harsatna leh manganna a han tawh tak tak chuan an nunna chhanhim chhanhim nan hlauhna menin an lo hlau lo va ni. Chuvang chuan Lal Isua chuan Kha an rinna derdep tak an hmuh khan Lal Isua Krista Pathian Fapa rinna tak tak nei a tul ziah kha kha khuarel thil thleng hmang khan an rawn zirtir leh ta a ni. Tin, ramhuai zawl te leh Lal Isua thuneihna tih a kha kan han hmu a. Chutah chuan Gadarin ram huai an hmuh thu a kha kan hmu a. Khang Gadarin ram huai te khan Lal Isua chu vawk kaw chhunga luh an dil a, tah chuan, Hei hi thil pawimawh tak rawn lang a chu vawk kaw chhunga ramhuai lut hi sawi dan dang leh ah chuan Rom sorkar nihna lantirin khawvel lama roreltu lian tak tak leh chak tak tak te chungah pawh Lal Isua Krista hian thu a nei a, Lal Isua thuneihna hi mihringte chungah a ni a, chuvang chuan engkim chunga roreltu a nihna laia hi chiang takin helai hmunah hian an rawn tarlang leh a ni a, tah chuan Lal Isua chuan pawimawh tak mai an rawn tarlanna chu Lal Isua thuneihna a hi mi zawng zawng chungah leh thil siam zawng zawng chungah a ni a, khawvel Lalram nen Pathian Lalram lo thleng tura hi thil in awp tlat a nih avangin thil in ep tlat a nih avangin thil kal kawp thei a nih loh thil kal kawp thei a nih loh avangin helai hmunah hian Lal Isua Krista thil tih theihna lo lang Pathian Lalram thuneihna nena a lantirna ah hian Lal Isua Krista chuan Pathian Lalram thil tih theihna a lo thlenah chuan khawvel Lalram thil tih theihna hi a takin a bo vang a, Chu a taka a bo hnuah chuan thil thianghlim famkim a lo thleng dawn a ni tih hi a rawn lantir pawimawh em em mai a ni bawk a ni. Tin, Kapernaum a zing a tihdam thu kan han hmu leh ta a, heti laia Zing a tihdam thu pakhat kan han hmuh hi, mu chungin Isua hnenah zing pakhat an rawn hruai a, an rinna Isua'n a hmuh chuan ropui a ti em em mai a, chu zing chu Lal Isua'n i sualte ngaihdam a ni tawh tiin thu a lo hrilh a. Nimahsela, chulai a lo awm ve sakhaw hruaitute chuan, E Lal Isua hian Pathian pawi a sawi ngei a, Pathian sawi chhia a ni e tiin an sawi a. Chu chu a chhan pawh an sualna thu engmah hmuh leh hriat tur awm bawk si lo avanga i sualte ngaihdam a ni tawh e han tih chu sakhaw hruaitute tan chuan thil hlelhawm tak a lo ni a. Chuvang chuan Pathian sawi chhia ah heng sakhaw hruaitute hian an han puh a. Chu chu a chhana chu Juda te hian an ngaihdan pakhatah chuan sual ngaidam theitu chu pakhat chauh va awm a, chu chu Pathian chauh hi ni tiin an ringin an pawm hle a. Chuvang chuan inthawina thil hlan an hlan a ngaidam theitu chu Pathian chauh a ni tih an rin tlat avang khan Lal Isua Krista ina hetia i sualte ngaihdam a ni e an lo ti mai a hi Pathian a sawi chhe e tiin an lo puh a. Chutah chuan Lal Isua in i sualte ngaihdam i ni tawh tia han sawi hi an hrethiam lo hle a, Pathian sawi chhiatna ni ang hialah Farisai te sakhaw hruaitute hian an ngai a. Mahsela, hetlai Lal Isua'n an han tih a, midangin an lo hmu a, mipuite erawh chuan Lal Isua chu Pathian mitir ngei a nih zia an hriat fiahna a lo ni ta zawk si a. He zeng tihdam leh sual ngaihdamna hmang ngei hian Lal Isua chuan thuneitu a nihna zia chu a lantir a, siam tharna leh famkimna Pathian Lalram lo thleng tur a rawn ken tur chu a taka hmuh theih turin a lan chhuah tir ta a ni. Lal Isua hian a kalna hmun apiangah thuneitu a nihna hi a lantir zel a, rinna, tihdamna leh ngaihdamna hmangin a lantir nasa hle a. Chu thil chu sakhaw rawngbawltute ngei pawhin Pathian sawi chhia a, an puhna chhan a ni bawk a. Nimahsela Lal Isua thuneihna erawh chuan Tu pawh engang mi pawh tiam chin leh huang bik awm lovin Pathian Lalrama lut leh awm turin a rawngbawlna chuan a fun khawm ta zel zawk a ni tih hi chiang takin min hriatfiah tir ta a. Heng zeng kan han tih te pawh hi hrilhfiahna thenkhatah chuan tizawng hian hrilhfiahna a awm a. Zeng han tih hi sakhaw rorelna leh Sakhuana inkaihhruaina avang leh Rom sorkar rorelna avang khan mi tam tak pachhe takin an awm a, harsatna tawk reng rengin an awm a, mangang reng rengin an awm a. Tah chuan an taksa a chau va, an thinlung a hliam a, an dam lo va, an thlarau a chau a ni. Chumi avang chuan an hrisel thei lo va, chu hrisel lohna chuan an taksa natna hrang hrang a thlen thin a. Chumi ah chuan i sualte ngaihdam a ni tawh e tia Lali chuan an sawi hian chung anga harsatna leh manganna nasa tak an tawh thin lai pawha an tawrh hram hramna zawng zawngah te pawh chuan Pathian thil tih theihna taka lo thlen hunah chuan Pathian Lalramah chuan engthawlin zalenin an awm ve tawh dawn a an tih laia hi Lal Isua Krista rawn tum ni zawkin a lang a, chumi lai taka chu sakhaw hruaituten an lo hriatthiam loh dik tak inti a, rawngbâwl nih an inngaih lai a, midangte an hnuai chhia a, midang an enkan lai taka hi Lal Isua Krista ina an tih dik loh lai leh an tih famkim loh lai leh dan zawm famkim an tum luat a, Pathian khawngaihna lo lang tur an hlamchhiah lai, a rawn demna laia te kha an ni leh ta a. Heng anga te hi Lal Isua Krista ina Pathian Lalram nih phung a taka an rawn lantirna a, Lal Isua Krista ina Pathian Lalram lo thlenna tur atana mi ina ngaihdamna an channa leh An sualna a ngaihdamna an channa leh thiam an channa khawngaihna avang zawka a lo lan hmanrua te an lo ni ta a. Chutah chuan Salvation Army rawngbawlna ah pawh thil pawimawh em em mai leh kan hlut em em mai a chu thiam chan lohna, fel lohna leh famkim lo kan nihna ai mahin Pathian khawngaihna dawngtu kan nihna laia hi a taka changtu leh neitu kan nihna avang hian he Salvation Army rawngbawlna ah pawh hian mi mi thianghlim hmasa turin kan phut ngai lova, Mi mi fel famkim hmasa ni turin kan phut ngai lo va, Pathianina a hmangaihte thinlung, Pathianina a mi hmangaihte an ni tih kan hriatpuina avang zawkin mite hnen kan thleng a, Kohhranina a Kohhranina a la thlen ngai reng reng lohna hmun kan thleng a, bualfaiin eitur kan pe a, chutah chuan chhandamna thu kan hriattir a, chutah chuan William Booth-a'n a lo sawi. Engtin nge miin Pathian chhandamna thu chu rilṭam chungin a hriat thei ang tih laia kha chiang taka a taka Lal Isua Krista rawngbawlna a taka he khawvela lan chhuah tir zeltu kan nihna hi he kan rawngbawlna atang hian chiang takin tarlan leh hriat tirin a awm a. Chulaia chu Pathian Lalram Lal Isua Krista in a thil tih neih in hmanga a lantir a, zengte tihdama an lo awm a, rilṭamte puartlai puartlei taka an lo awmna han hmuh hian Salvation Army rawngbawlna Nghet takin he khawtlangah hian danglamna thlentu a nih zia lai hi chiang takin hmuh tir leh hriat tirin kan awm niin a hmuh theih awm e. Aw le khati zawnga kha zirlai enlawkna, sawmna enlawkna tur atana kan han buatsaih theih te leh kaihhruaina kan han buatsaih theih te chu a ni e. Ka lawm e.